ka thon thu cher te hi min lo like ka min lo subscribe sak turin ka ngen chowa thon thu ngei ram tak tak ron ti chua zel ka tumang kumtluangin aw aziak tu Zochhumpuii pa a chun zomna a bung ruan lo check zo chuan boarding card a chuan sil an lo thua midang kal ve tur ho lo thut daram chu apan phei ve ta Mizo nu le pa ho lo omna chuan ava thu ve a rina chu an lo be sap sap hloma enge ti ve ti te an lo zota rina chuan le khazir ani thu le ba pass tak thu te a hril ve nuala nu pakhat chuan lui chungin ni chin hei bula thu ve nula hmel tha deuh khan a ron thla chem ni alunga valen hmel ngai ve a ron tia rina chuan ni min ron thla ni kha ka omna pa raja babu panu lidda ni kha a felin angil nei hle sin an chung koin ka chunga an chung koin ka chunga an tha em ema an mani wangin lekha te po ka zir theya an laka bat ka nga hle ni tin a han changa nu pakhat fiam thu mel po kha a fiam thu zui ta lo ta silchar kal tur te chu in thona lampan to ro u le tin an ron puang tle ta an tho ta sung sung maya pona chuan ba sei tak pahnih hi lo dinga ta chuan an lut ta zung zunga a han lu don chuan rena chuan in chunglam chu an clear chowa linda chuan romol varin a lo vei lap lapa rena chuan a ban han vai ve a bus sei pui lo dinga chuan a lut ve ta a bus chu an chuan na tur boeing thlawna lo ding ruang mai lampan chuan a tlan phei ta zar zar mai a an va thlen chuan an bungrua te chu an lo en sak le a an bungrua te chu an kok zela an bungrua a le kha an lo khai te chu an lo pawh thler sak zela sak hlek zela chuan thawna chung lama lut tur chuan leilawn lo in dawh chho chu an pan ta hlawma leilawn bulah chuan a boarding card te chu an lo check le a card chu lo pot bungin a bung lian lam chu passenger te hnena an pe leh zela rina pawh a boarding card an lo en sak nu chuan thawna chung lampan chuan a chho ve ta a thawna chhunga a luh hma chuan air office building chunglam chu a han en phei le a linda kawr sen no hak le a romol var vei zauh zauh chu a va hmu a a ban han vei let ve le a thawna chhungah chuan a lut ve ta a seat number te han en le a van nei thlak takin tukverh bula lo changa khua thlir zau theih dawn hi a tiril ro a an chung lama mi han khawih a ron in hawng mai thei bungraw dah nana an hman chu thenkhat chuan an lo hawngin an bag te an lo dah vel mek bawk a rina pawh chuan mi tih dan chuan a han ti ve a a lo in hawn chuan a airbag te chu han dah ve a han nem chho chuan a in khar leh hmiah mai a ti chuan rina chu thutna tur seatah chuan a thu ve ta a rilvak lo a chuan air hostess ho chuan beng hnawhna tur lapua te masala leh sweet vel te thlenga ron chawiin an ron sema duh zah an lo la mai a chuta air hostess a ron dinga oxygen mask hman dan te a ron hrila fastener seat belt kawng hren te hreng ro u a han tia thawna chu a rum tan ta a an ti hro a runway lampang chu a pan ta tual tuala runway va thlen chuan veilamah an kuala hmalam chu a lo ngil pur mai a hmalam pan chuan a tlan phei ta zur zura chuta a han in herrem le a thawna room chu a lo ring ta em mai a rina chuan thawna han room rin chiah chuan an thawna chu a op hniam sat satin a hre hiala chuta hmalam panin a tlan ta pur pura a kang ta duai duai mai a Culcutta airport po a ral ta rai rai mai airport in chunga linda romol var vei lap lap po a lang phatalo rina chuan ril ruin linda Culcutta dula hmel tha bye bye o ti in tukverh phena chuan a ban han vai ve a Culcutta khawpui chu an chhuasan ta vung vung mai a tukverh atang chuan han thlir vela ram te chu a lang thuin in te po a lang te nal nal hle mai kan thlawk sang hle mai mo tiril ru chungin a han hoi kual vela chhum chung deya an lo thlawk chu di in a ril ruah chuan lalhmuak ka hla sak thin chhum chungah thlawkin kar kawng lam tuang khawharmah kalma ila tih hlah te lo langa a han zai rat rata kalal i sawn min kalsan dawn si lo ti an sak lai phei chuan a thla muang sawta thlawna ticket te hi a hlawmin thlawna accident te hi a hlawmin a rap thlaka mahse i sawn min kalsan dawn lo chuan engmah hlo tur awm lo ti te a ngei tuah no nowa hete engemaw a ngei tuah no lai hian linda hmel chu a mi thla a lo lang er mai a airport a ron thla a romol var a ron vei lap lap lai te kha han ngei tuah a a lung a leng hle mai a linda kha hmu le ni hmel a awm angem ti te a ngei tuah neuh neuh a linda nula hmel tha le pian nalh mit meng mawi em mai kha kumtluang atan a nupui ni turin a pa khan a phal angem
han phalta se chuan avahlim om dawn em tih te a ngei tua hete engemaw a ngei tua vel lai hian Silchar airport chu an lo hnaih ta hle mai a le inkawng hren thlawhna thutthleng in hren behna te kha hreng ro le kan tum dawn ta e tiin an rawn puang ta a reilo te ah chuan thlawhna chu a thlawk hniam tan ta duai duai a han tuma reife tlan hu chuan airport building lam chu a pana a dik ta a chuan passenger ho chu an chhuk ta nak nak a an thingrem te le bag te nghakin waiting room ah chuan an thu a thenkhat chuan pawn atangin an bungraw lo kal tur te an lo thlir a bungraw lo thlen chuan pawn lamah an in pu chhuak ta a taxi a lo awm dal mai a an lo ko sap sap a Mizo zin ve dang te nen taxi pakhat chu an hmang ho ba MST bus station lam an pan ho ta a bus a han chuan a rem chang mai tur awm lo ba TMB bungraw phurah rin a chuan chuan a dil a ti chuan a chuang ve ta a seat a double bawk a seat pawh a chang ve a thir thingrem chu a chunga a hlang a airbag erawh chu a bulah dah mai a ti chuan Mizoram lampang an pan chho ta a zandar sawm a aizawl an lut ta a rin a chuan hotel ahimsa thleng te ang a ti a hotel ahimsa chuan single room a awm a single room a luah a nuam a ti viau mai a pulal fing a lo awm lai ani a an in hmuh chuan pulal fing a pawhin a lo la hria rina Culcutta atangin lo hawng em ni BA tei zo te em a lo ti hlut a rina chuan zo to e passport ka pass tha viau a sin distinction ah ka tling ve a han ti a pulal fing a pawhin a lo lawm pui ve hle mai a i ti tha hle mai a a lawm khawp mai a lo ti pui luam a hotel ahimsa hian nili lai a thlenga in luah tur te zawngila a rem chang chang hna thawk phawtila competitive lam te pawh kan la ti viang chu MCS te hi ka hna duh zawng chu ani a ti rel ro a employment exchange ah ava in register ve a employment a in register zo chhuak hi nula pahnih pian nula pian zei zo hian a lo hmu a rawn pana nui ver ver mai a urin engtika ngei lo hawn Culcutta atangin a rawn ti a rin chuan thawle ni khan tiin a lo chhang mai a nula chuan urin min en dan velah min hre tawh lo ni maw a han ti a rin chuan ka hre chiah lo che ni a han ti ve a nula chuan ramtei lelram hluni Remtluangin Aw kha ka ni lawm a han ti chu rin chuan a lo ni maw i lo nula toin i hmel te tha em a ka hei che ni yu Remtluang te lal hming te ho khan ledam an dam em a han ti a ramtei chuan dam em a se ka u chuan pasala nei to a fa pawh pakhat an nei to sin a han ti a rin chuan ani tak chu a ti ve mai a ramtei chuan kha urin engei ti le zel dawn iva in register ve em ni BA i ron zo te em ni a han ti le a rin chuan ka ron zo ve che a tin in luah tur te ka dap dawn emawni kan ti deuh a han ti a ramtei chuan urin kan in thlang lawkah in luah tur awm a sin mi in hnuai ani a a luah man pawh cheng zathum vel lek ani concrete building ani a nuam ve viauin ka ring hi an duh chuan ka kalpui ang che a han ti a rin chuan ava tih ziah dawn ve i hman em ni i hman chuan min kalpui la ka lawm hle ang a han ti a rin le ramtei chuan mission veng thlang lama in luah tur awm chu an zuk en dun a an zuk en chuan a lo zau nuamin furniture te pawh a lo awm nual a khum pakhat a lo awm bawk a neitu pawh in rin a hmel a han en chuan an in luah tu tan an duh hle a mi tha tak ani dawn hi an ti ril ro a an in befel chu ani ta mai a atuk atangin luah ngal mai a tum ta a ramtei chuan urin kan in hnei dawn viau a lawm i lo leng thin dawn deuh a ti sar sar a an hmawn chho lam chuan ramtei chuan ho urin lo leng rawh ka nu leh ka pa te pawh an awm ang thingpui te kan lum anga a ti a ramtei tinah chuan an lut dawn ta a ramtei nu chuan rina ni maw rina engei chanchin le Culcutta chuan i zuk awm wang wang em ni BA tei zo te em a ro ti hlut a rin chuan zo ve to a passport ka pass tha viau a sin distinction ah ka pass ve a han ti a ramtei le anu chuan khai avalawm awm ve lawm tur ani chu ti nge kan lawm ang an ti ngal bor bor a rin chuan arte ka va lei dawn em ni a han ti fiam thu a ramtei chuan ni ar chu leila zanria kan ina chaw eila a tha mai a lawm kanu chu urin chuan a pass lawm dan chu ar a chawi dawn ani chu a han ti a ramtei nu chuan chu zanin chu ar sa kan ei dawn ani chu ava han ti zia awm ve a lo ti a ramtei chuan urin ar chu han leila thakthing bazar a ar chu a tam a lawm a han ti a rin le ramtei chu an in zui chhuak chho ta a ramtei hi a hmel tha hle a kumsawm pariat vel ani a aizawl nula chuan hmel tha leh pian nalh ber pawl ani ngei ang
rim tu anga in million fa ki kani in ti deuh hi chuan an rim fura ma se tu ma lo uk sak lem lova rina ero hi chu a en deuh hleuh hleuh reng maya a hlim sa reng mai ni arpui thau deuh an leia an arpui thau deuh lei chu ramte nu chuan a lo pawh a chhuma buh tlem a tel bawka tlailamah chuan ramte pa leh a naute pawh an lo haw ve ta ramte pa in rina a rawn hmuh chuan rina nangin ni maw i lo dam thina maw enge i zirna lam te tiin a han zawta ramte in a lo hrilh zung zunga kapa urina chuan BA distinction a rawn pasa hei ar a chawi a zah en chu hetah chaw kan ei ho dawn a nih hi khutah kan kawmthlang put chhun ate in hnuai a lawh dawn a a rem khawp mai kan in hneih dawn bawka a lo leng thin ang chu a lo ti a ni maw rem chang khawp ang chu rina hna te pawh zawh ni tum ang ti rawh ramte pa chuan a ti a rina chuan tume a rem chang chang ka thawk phawt anga MCS tih te pawh hi han beih ve thin ka tuma a han ti a ramte nu leh pa te chuan ti ve ngei rawh Culcutta khawpui tanga BA distinction a tling chin tan chuan i tling em em ang an lo ti ve bawka hemi zan hian ar chhum leh chawhmeh dang dang hnehin zan riah puar takin an eia rina pawh cha ei kham hnu chuan a hotel thlenna lam a pan phei ve ta a pulal finga pawh in luah tur a hmuh thu te leh a tuka luah phei tum thu te a hrila pulal finga pawh in rina hi miril ru tluang tak niin a hria a ngaina ve fu ni zingah taxi hmangin a thingrem leh a airbag te chu a in luah tharah chuan a va dah a hotela buk chaw ei leh a chuan chhun lamah chuan mattress leh rizai te leh bungbel leh a tul tur ang ang te a lei leh bawka bucket pahnih leh tui dah khahna plastic bucket lian chi a lei tel bawka tin buhfai te tel te leh chawhmeh tur thlengin a lei veka taxi bukin in phur phei leh ta tui lam chu a in luahna ten water connection an neia a har se lova chuan tlai lamah chuan rong a in bawl tan ta a tlai chaw ei kham chuan rina chu a thu vang vanga Linda lekha tur sei tawk a ziak ta a in a luah hran tawh thu te leh hna zawn a tum thu te a hrilh vek bawka Linda i tel lo chuan zoram pawh a nuam ka ti lo ve ka ngai thin khawp mai che ipa hnenah chuan kan in neih duh chung chang te chu i hrilh ta em tiin a zawt hmal bawka a tuka thlak thei tur chuan envelope stamp sa a nei ah chuan a han thuna nak tuka thlak ila thang sial suk lamah pawh kar khat vel chamin va phei ila a thang tih te a ngei tua a in singsak velna a ha bawka hma takin a muta a mut pah chuan an khua sial suk a kal dan tur te ngei tua zingah kulikonah motor va changila jeep te pawh ka hmu mahna tih te a ngei tua lai chuan a lo mu hil ta a zing han thawh chuan a thingrema a thawmhnaw te chu a phawra tlema zawng hak thlak tur kengila suit pakhat hi keng telila tiril ru chung chuan suit pawng chu han la chhuak a han thin chhuahna lamah chuan thil fun leh lehkha thawn hi a rawn tla chhuak nawt mai a lehkha thawn chu han ena Linda kut ziak horop ani tih a hre nghal mai a lehkha thawn chu a han hriar a duh tak rina he lekha i hmuh hi chuan Mizoramah i awm tawh ngei anga he thil dang phun hi cheng singa ani a i nu leh pa te leh i u nau te tan eng thil emaw pawh i lei sak duh theia chuvang chuan hei hi ka pek ve che nih hi rina eng tik lai mai in ka theih hmil dawn lo che tih hriala kan in hmuh leh vat ka bei sein ka nghak hlel tih hi lo hriala ka duh ani lekha pawh a zing thei ang berin min rawn thawn dawn nia ke pawh in kartin ka rawn thawn ang che ka ngai thei em che ani tih hi i lo hre dawn nia love Linda tih hi a lo inziak a rina chuan thil fun chu han phela cheng singa chu a lo awm tak tak a Linda khan a kawr a rawn thleh pui lai khan a lo dah ani tih a ringa a ril ru chuan Linda i ban ti ro pui vele ke hian ani ngai em che a theih hmel lo che chu a han ti ve sap a cheng singa chu a pa te pek a ril ruk a thingzei leh rangva te lei sak a rangva in an dei ve ngei a duh pui ani pawisa khawl sa sing thum lai ala nei bawka chuta pawisa khawl sa ve atang pawh chuan singkhat bak chu pek vek in a pa te chuan in zia awm deuh tak an sak ve theih ngei a beisei a tichuan a thawmhnaw ken tur te leh a puan thawh te chu a hawl dawrah chuan a han tel sok sok a kulkawn lamah chuan a in pu phei ta a ramte in a lo hmuh chuan urin khawih a ngei kal dawn enga ti nge ni zan ei lo len lo tiin a lo chhuah chhala rina chuan kan khua sial suk lamah ka va haw lawk ka tuma
ni zan chu ka in sing sak vel na lama ka ha dewa kamu ma a ka lo leng ta lo ani atia ramte chuan urin lo phele watang cho atia rina chuan ni e a champo ka cham rei lovang ka lo ho le watang atia ti chuan kuli kon lampang chu apan phei ta zela sial suk lampan tur jip a rem chang ta hlo poka a chuang ve ta ngala kongpui po alo thaviau to maya ai bong le sate kho po alo chang kan veu to hi mole atiril ruwa changte lui an kai lai chuan aril ruin tun ma hui fang tlang lawa an chin thin lai tele rupa kalwat le midum kham oi tak mai le kongjing te meya jipa an chuan bau bau lai te le a hlom thei thin ziat chu angai to chung thil te angai to lai chuan changte lui thave tak mai chu an lo thleng tareng me chu changte lei a hon ni a puthen phunga chief minister in a hona roi an the lai te changte lui nara khaminia tu ten emo sangha an lo hraya an han wak velin hata le sangha la rui mek mau the ni zet a char ve lai te hre chuak wai waya engemaw chen an tlan zel hnu chuan samlu khai khwa an luta kan khwa po karlova kan thleng mai don ani hi Culcutta ka om chungin kanu te po chanchin engma ka hril ngai lova an chanchin la ka hrebik box hi lova ladam takang mo ba ka pas ma chu lekha ka thon ngai lovang tia ka lo in tiam te kha thil a thlak taka ni te a tiril ro neu newa sial suk chun luta a kalsan tir ai kha chuan alo pui to in rangva in te po lo tam ve hle maya an hoi pheya upalam hmel hriat te mu phei ze zowa ingres lungphun sang tak pukola howa an phun po angai ngai lo la ding lo maya malam han thlir phei le a pural thuama an veng paron damdoi zuar po ko ta lo dinga jip alam pana lo tlan lai chu alo en ran meya a chunga rin chuang a han hu chuan e ri nai lo hong em ni a ran ki vo vo motor chu atlan zel si awang chuan rin chuan o tin a chang ve man shama a to pa chuan jip chu puram chiama dor ko ta chuan a ding ta a puram chiama te dor bung ro tur phur alo nia rin a po chuan a hol dol te le a bel te chu a hlang thave ta ngala a han hoi chuak le chuan society dor thin lam a lian chin puya sial suk ti hlim per thin tu lo te la chu a han huwa khum par khumin alo nui ham hama abula om pu lal zahawa te hovin an lo fiam ni ngei tur ani rina chuan a hol dol chu tlang na lama apu chhota a ani thlen don chuan tu emoin an lo hmuwa an lo velwama rinan an ina thlen chuan alo hlui to hle maya a ril ruwa alo hlui to hle maya a tiril ruwa anu le pa te chu ina an lo oma anu in rina an hmu chu e rinai lo hong ta ni mo hi chanchin reng reng kan thengai ta si lova I thi emo kan lo ti hial to sin idam thin mo alo ti chu la rina chuan anu le pa te chu han ena na an thok na sa ti a hre thei maya an lo tar sutin a hre boka anu le pa te han hmu le ta chu a hlim hle maya khonge ka u te ho hi ti in a han zota apa chuan an ram kal ani khamole sangte ro chuan thing a phura alo hong ve trek tong ti chuan khoi moi oma I chanchin la kan thengai si lo atia rina chuan hol dol chu phe pain kapa Culcutta ko om dei lom lekha ka zuk zira ba po distinction a ka pass ve ta distinction chu pass na thabel che nia first division anti ang hi ani deuh ber mai han tia rina nu le pa te chu an lom hle maya e khai avati zia vele chu papa mi ang kan lo nei ve ta ni chu voin tlai chu ma manu ar pui tui lai tal chi ni chu rina pa chuan ati hluta hetia an tongvel hlut lai hian rina chuan poisa sing sari chu ron phorin anu le pa te chu a han pe hi ka khol ba ka om na ten ka ron hodon a min pek ania cheng sing sari zet ania kanin hi a cheve to sia a hminga rangwa in te in lo khol ve thei takin ka tia atia rinalu le pa te chu an lom kher vai e khai avan ro pui em mumang chu ani si lova rangwa ina te chuan kan om pha kan lo in ringai hlei nem an tia an lawm awang chuan an mitui te chu a tlalek lek zawka rina chu an khua sial su ka kar khat vel chang hnu chuan aizawl lama a phei leh ta a unau te hovin ngai hle ma se hna han zon te du sia a cham rei thei talo ani aizawl lo thlen le hian a te kwal vel na lama government high school chan maria zirtir tu hna mi ai o tur om ti thu a hria awangei ven ve vata in principal ava bengala an principal in rinale
khazirna le BA distinction a pass thu te a han hriat chuan a tu ka tanga hna chu ronzom turin a hrilh tanga ala rina pawh lawm hle maya anin biak fel hnu chuan in lampanin a haw leh ta a haw lamah chuan ramte te ina a tlawh phei ngala ramte pawh a lo awma rina chuan a hna hu thu te ramte chu hrila ramte chuan urin ava lawm awm ve ka lawm pui lutuk che zan in chu lo leng che aw thingpui tui deuh ka lo lumang che a ti sauh sauh maya ramte hian rina a hmuh hi chuan a hlim sah reng maya rina pawh hian a bul awm hi nuam a ti ve viau reng ani kal khat hnuah chuan rina chuan lehkha a hmuta phut takin a han hawnga ti hian a lo inziak a duh tak rina i lehkha ka lo hmuh a ka lawm te a sin ka pa pawh kan pahnih a chung chang kha ka soipuia kan in neih pawh a rem ti thlap a neitu turin i duh a thu ani mai lawm a ti awlsam et maya ka lawm te a sin lo chhuk vat la lo chhuk thla vat mai ta che ka ngai thei lutuk che nia kan pahnih a kan thlalak kha enlarge tira frame in i roomah khan ka tar ruah maya ka lunga len chuan ka va en thina lung len chu tlem chuan a reh deuh an pawh ni se lo chhuk thla leh vat mai rawh ka lunga leng thei lutuk tuna tan chuan tawng mai se by love Linda tih hi a lo inziak a rina chu a lawm hle maya Linda kut ziak dal tak mai te chuan a lung len na a chok tho le a Linda hmel tha tak le hlim thei tak mai meng mawi tak le pian nalh zah mai chu a mi thla a rawn langa a lung len a zual hle maya Linda pa chuan an in neih chu a phal tak tak a ngem Linda hian a fiam vel mai te ani a ngem voikha chu zuk zawt le tiang tiril ru chungin Linda lehkha tur chu a ziak ve le ta a Linda i pa chuan kan in neih a rem ti tak tak amaw a rem ti tak tak ani chuan i lehkha rawn thon leh hunah aw phale voi sang sawm a phal rawn ti la tah chuan ka lo chhuk ngal vatang tih a belh tel a chu lehkha chu daka a thlak ta a zan kha chu ramte te na rina chu a leng le a ramte te kom thlang lawkah hian lian changa tlangval lian tak le mi hosa tak fa hi a awma a thian te pahnih nen ramte chuan lo rim ve a lian changa hian ramte hi a bei seina rei tawh a mahse lian changa le a thian te pahnih hi zu in zauh zauh an chinga lian changa phei chu an hosakna hi a chapo puin a in duh thei fu mai a ramte hian a ngei lo ril ru hle mai a mahse a ti lang lem lova rina lo leng ve pawh chu an en hiam ang rengin an han biak danah pawh lian changa te chuan an hnuai chhiah deuh tih pawh a hriat theih a mahse ramte chuan a be thain a bulah thua urin a ti deuh heu mai si a lian changa lung chu a awi vak lova an hawta a ramte chuan rina hi a hmuh tir phata a u rem tluangi ten an rawn hruai atang khan tha lo ti em em mai a la tleirawl te mah ni se hmel tha hi chu a hei bik lova a mi thla a cham reng mai a rina anga pian thiam palian tawk le hmel tha tih hi Zochhumpuii han ala nei ngai lova a tluka a duh tur pawh an awm leh tawh lovang tih hi a ngaih dan a ni ve bur mai a rina an hmuh tawh hi chuan a awm hle thei tawh lo a ni ber mai lian changa te thian zaho chhuak ta khan zu an han ina rina chu khawih an tum ta lian changa hian rina hi ramte lakah khan ta tum hle a a hriat awang khan leng ngam tawh lo a siam a tunga rina lo haw tur lam chu a thian te nen chuan an lo chang ta a rina lo haw lam an hmuh chuan lian changa chuan rina lo ding te nang thing tlangval mai hian ramte ka coach lai khi rawn ti bawi tawh su a han tia rina chuan len a ka hre lova ka han leng ve mai lawm i nula tih ka lo hre lo ani ka leng tawh lova nge a han tia lian changa chuan ka nula chu ka ti lovanga tih le rawn hnek a rual a ka nula chu ka ti lovang a tih le rawn hnek a rual a rina chu lo in dang zel a changa mi hnek tawh su a han tia mahse a thian te pawh chuan thela hnekin rina chu an rawn khawih ve leh ta mai a chutah rina a han che ve chiah mai chu an thal thruai ta mai a lian changa tur chu a awmah a tham thova lian chang ka khawih leng che ngem tih in a han zawt a lian changa chuan a hlau ve tur ani ngaidam a dil ruai mai a rina pawh chuan khawih le tawh lovin a kal san ta a lian changa hi a palianin huai leh chak tawkah a lo in ngai ve a heti taka rina an ching ta mai hi lo hmuh tu an tam si a zakin a thin a rim em mai a engemaw ti tal chuan phuba kala ang a ti taran mai a nikhat chu dakpuin lehkha rawn sema Lalrina lehkha pawh a tel ve a lian changa chuan dakpu hnen chuan khoi rina lehkha chu ka lo pek sak ang che an veng te zuk thlanga itan kal buai te har sang rina lehkha chu ka hnenah zel rawn dah tawh ang che kha chengza hi thingpui in nan ka piang che